Himna lungpui Krista thlirtute thawhtan ni zing chibai leh vek ule. Sabbath School zirlai kan en ho leh ang a. Thawhtan niah hianin mahni hmasial lo hmangaihna tih a ni dawn a ni. A thupui atang pawh hian a pawimawh hle in kan hria a, mahni hmasial lo hmangaihna hei hi ngaihtuah chian ngai tak niin a lang a ni. Kan hun hman zelnaah hianin mite kan tanpuina te pawh hian ti lo u, mahni hma kan sil thin em aw tih chang pawh a tam a ni. Tun ang laiah tanpuina a tam em em mai a. Tun hma phei kha chuanin video ten an cover thin a upload thin a ni khang kha a tha lo ka ti miah lo marawh chu hming that hlawh duh vang te pawh a ni ve thei tho a ni mahse tun hnu erawh chuan mi kan fing ve hlek tawh ka tih ang khan kan ti vak tawh lo a tih chu a awm tho mahse thil ka in pek pawh ka in thup hrap hrap tawh zawk a ni pawnah pawh hianin Helaiah hianin Korean khua ringtute ah pawh hianin mahni hmasial lo turin a hrilh a, hmangaihna nen Pathian mite chu rawngbâwl turin a chah tel bawk a ni. Dik tak phei chuan Korin thawnkhat pungkuah hian Krista tan leh an ringtupuite tana mahni hmasialna tel lo hmangaihna an lan chhuah tir theih dan tur a hrilh zawk a, amah ngei hian chutiang hmangaihna chu a nih avangin a hamthatna chan hamthatna chan chan theih hrang hrang pawh hamthatna chan theih hrang hrang pawh a chan nual nghe nghe tiin zirlai hian a rawn a nih laiin pawh leh hamthatna neih tur tam tak pawh kha a chan ve tih kan hmu a ni tlai hianin. Ei leh in ei leh in turin tih ka rin thawn khat bung kuah khanin a rawn la chhuak lai hi ei leh in turin a tih tak mai hi vawiin nia sa emaw ei tur ei lampang hi a nih hmel lo a laiah hianin sum leh pai tanpuina a nawn theih zawk kha a ni a ni tih hi kan hre tur a ni. Rawngbawltute chuanin sum leh pai te hmang ten rawng te an bawl a nia in chu ka sawi se lo a dah tur pawh a nia bible pawn a sawi tel a ni. Sebawng chu hna thawh laiin engtin nge thih a hmui phuar suh te te nih kha tiraw chu chu a nih vangin rawngbawltu chuanin hlawh chu nei ve tawh a ni tih chu a lang reng a marawh chu. Helaia ei leh ei leh in tum a tih tak mai hi a mamawh phuhrukna tur atana sum ang chi ah kha Paula hianin a phut ve lem lo tihna a nih chu. Krista hmangaihna chuan min tir lui a ni a tih tak avangin Paula hianin Krista hmangaihna avangin rawng a bawl a, chan ngai pawh ni se engkim huamin a pumin a inhlan ve tak meuh a ni tih hi kan hre tur a ni. Paula hian tinkaw a nih avangin an rawngbâwl an rawngbâwl sak te hnen atangin sum leh pai tanpuina leh duhsakna dang te pawh a dawng thei reng a ni. Chutiang chu hun laia sakhaw hruaitu dang te kha chuanin an dawng thin reng bawk a, mahse ani hi chuanin a dawng ve lo. Puan in puan in siamin khawsakna hman mamawh te chu amah a thawk chhuak ve mai thin a ni. Tirhkawta vung 18 chang thum kan en khanin Paula hianin pawh insiam a zawng ve thin a, Paula hi mahni intodelh mi a ni a, khawiah pawh sela mi tihbuai hreh mi a ni a, a theih hrau chuan mahni intodelh hrau hrau thin a ni. Helai tak mai hi kan entawn lai tur chu ni leh bawk a ni. Vawinia hian ringtute pawh hianin Paula nun helai tak hi kan entawn ve a ngai a, khawiah pawh kan ila a theih mahni. Inchawm te pawh kha a ngai a, mahni intawh dil te pawh kha a ngai ve a ni. A chhan chu kan va kalna khua te pawh kan va ti hau tak leh vak theih avangin mahni intawh dil tluk hlu chu a awm chuang lo a ni. Tlaiah hianin Korinth thawnkhat pumkawt chang 14 ah hianin chutiang takin Lalpa chuan Chanchin tha hriltute chu chanchin tha chu an ei hmuh nan a ruat a ni a ti a ni. Helaiah hianin Paula vek hianin Korinth thawhriat pumkawt chang zawk pahnih hianin rawngbawltute leh chanchin hrilhtute chuanin chanchin tha hrilhna kha an ei hmuh nan a ruat ve bawk a ni tih hi Paula hian a sawi ve leh tho bawk a ni. Paula leh Barnaba te hian duh ni se chanchin tha hrilh hna an thawh ah khan hlawh an phut thei reng a, mahse an phut lem lo. Paula hian puan insiamin a khawsakna mamawh te chu a thawk chhuak ve mai thin a. Barnaba erawh hi chuanin eng hna thawk eng hna thawk nge a ni tih kan hre lo. Mi thil phal tak mai a ni. Chutiang a nih avang chuanin mahni intum chawp mai pawh pawi ti lo a ni. Mahni intum mahni intum chawp mai a pawi ti lo a ni. Tiin zirlai hian min hrilh a ni. Barnaba pawh Barnaba pawh hian hnathawh rawn tlang lo mahsela mahni intum chawp mi a ni tih pawh a lang ve reng mai a ni. Chutiang chuanin mahni inphat kawngah mi dangte entawn tlak nia insiamin chu chuanin Korin khua chanchin tha hrilh hna thawh pawh a ti chhawt zawh bawkin ti zawt bawk niin a sawi. Tlai hian tirhkoh Korin thawn khat bungkaw chang chhak pahnih ah khanin Krista chanchin tha kan dah lohna turin engkim kan tuar hram hram zawk a ni tiin Paula hian a sawi a laiin tha te khawp mai tir a u. Paula hian chanchin tha hrilhna kawngah hianin sum leh pai lamah pawh hlawkna hmu lo mahsela Krista chanchin Krista chanchin rah hrilhna a nih phawt chuanin engkim pawh kha a tuar hram hram thin tih kan hmu a ni. He zirlai atang hianin Pathian mi rawngbawltute chhel a tul zia te, engkim tuar engkim tuar hram hram tur kan nih zia te min zir chhuah pui a. Tin, pawl ang hian a theih hrau chuan mahni pawh intodelh ve turin leh va kalna kawnga mite ti hau tak lo lutuk turin min chah tel bawk a ni tih hi kan zir chhuah theih ni sela tha nge. Kha zawng kha ni sela hun hman nuam leh vek ule.